Hla kan zir zo tep, haw hunah ka lo biang che. Ka phone chu ka khumah ka vawm a, zantin hetiang message dawn hi thil nuam a nih pawh ka hre lo. Ka inphih fai a, ka ha ka nawh zawh hnuah chuan ka mu a, ka mut pawh chhuak lo. Thil tam tak ka ngaihtuah a, min hmangaihtu te hi nge hlu ang, kan hmangaih te tia chhun lama kan thian ho ti tihna chu ka ngaihtuah let a. Ka muhil tep tia ka phone chu rawn ri a, WhatsApp message rawn thleng chu ka han hawng a, Duhsanga lo ni. Kan bang ve chiah a, in ka thlen meuh chuan a tlai tawh viau in ka ring, i duh leh lo mu mai rawh. Ka data ka off a, ka maimit chhing ta daih a, Duhsang nen hian inkawp tur kan ni lo em ni aw tiin ka inngaihtuah ve nasa thin hle a, tlangval fel tak a ni a, an kohhranah pawh an tangkai pui ber a ni. Music lama talent a neih hi an hmu chiang em em a, engkimah an hawlh lar ber pawh a ni. Branch mai ni lovin bialah Mizoram chhunga KTP thil tihpui eng emaw awm tawh phawt chuan a tel tila kan sawi sual tamin ka ring lo. Mahse engvang nge ka hre lo, amah hian ka duh khawp hi ka hmu lo ti ila a chiang ber awm e. Hmeichhia ka nihna angin ngaihsak nih te ka duh a, ngaihpawimawh nih te ka duh bawk. Kar tluanin office lamah a kal a ngai a, inkhawm loh zan hun awl angah chuan a rawn kal ve hi ka beisei thin. Chumi branch ah chuan item kan nei dawn, hla zir a awm dawn tih ang reng hi a ngah em em a, a rawngbawlna daltu ni ai chuan tiin then pawh ka tum ve thin. Chumi vang ringawt a han then lah chu ka ngaihtuah chian hian ni berin ka hre leh mang si lo a, ka tangkhang ti ila a dik berin ka ring. Duhsanga hi high school ka kal lai a, ka thian kawm ve ber a pui ke zin a ni a, class ten kan nih laiin hostel ah kan awm tlang a, visiting day ah ka thiannu hi rawn tlawh ve a, chuta tanga inhre chho a inngaizawng ta chu kan ni. Hetih lai hian ani chuan BA first year a zir mek a, kum ruk dawn kan inkawp ve tawh tihna anih chu. Ka tana rinawm lohna leh a fel lohna sawi tur ka hre ngai lo a, chutiang chu ni mahse kan ina rawn len erawh a rem ngai lo. Ka chhungte tan khan naupang mai ka la ni miau a, inleng nei rual ka la ni hek lo. Kohhranah a inhmang hmain a tangkai ber a ni chho zel bawk a, college ka rah ve meuh chuan mi buai tak a lo ni tawh. A hman chang chuan A rawn leng ve fo na a, inleng neih ka ngam ve hunah chuan inhmuh fo ka duh ve tawh ang tia hnena ka lo sawi tawh kha a thleng thei ta mang tlat lo a ni. Darthlalanga ka hmel lo lang chu uluk takin ka en a, ka chan tawk apiangah ka lungawi ang ka tih thin kha thil awl lai a lo ni reng reng lo. Muang changin ka insiam a, khua nawm loh vangin chhuah pawh thil chak awm a ni lo. College zawh thuai hi ka chak tawh a, ka nu hnung zui a, sumdawnna lama kal ve hi ka chak a ni. Ka room kawngka chu a ri rak a, ka nu chu rawn dak a, Class i tlai enge, i pa rual hian chaw rawn ei ve rawh, a ti a, a kalsawn leh ta nghal a. Zing lamah chuan chaw ka ei thei meuh lo va, engmah ei lova chhuah hi ka nu phal loh thil a nih vangin chak lo chung chungin tlem te tal ka ei thin. Naktukah Rosangkima kha rawn thleng dawn a nia nu i, vawiin lamah a room tur lo tihfel a ngai ang, ka pa chuan a ti nghut a. Ka pa chu ka en reng a, Enge maw mawi neih? Min en chuang miah lo hian a ti a, mi hi chu a hre chiang mah mah a ni. Engmah? Ka nui put put a, ka graduate zawhah master degree neih kher ngai ka ti lo ania ka ti a. Delhi ah i u bula awm turin thutlukna ka siam vek tawh a ti leh hmuk a, ka pa mi zia ve reng a ni a, a hre ngai lo tan chuan nel awmna pakhat mah nei lo. Ka nu chu ka melh a, a dar a lo san ak ringawt a. Ka tui lo, ka nu dawrah ka pui ve tawh ang, ka ti a, ka chaw chu ei lovin ka thai let kual vel mai mai a. Dawr nghak mai mai turin lehkha ka zirtir lo che, a ti a, a thleng a chawi a, a tho ta daih a. Ka pa rilru hneh nan ka theih tawp ka chhuah ngai tih ka hai lo, khawi hmunah mah hian ka awm bo dawn lo, ka duh lo hrim hrim a ni tawp mai. Unau pathum zinga mi lai ka ni a, ka u hian nupui nei tawhin a hnathawhna hmun Delhi lamah a nupui fanaute nen An khawsa mek a, ka nau hostel lamah a awm bawk a, ka nu leh pa nen kan pathumin in kan nghak a ni. Ka pa hian nitin chanchinbu Dolphin Times a enkawl a, mahniin press changtlung tak neiin sumdawnna a bei ve a, ka nu pawhin bazar lamah thawmhnaw dawr a nei bawk a, harsa lutuk lovin chhungkua kan khawsa ve a ni. Unau zingah hmeichhe awmchhun ka ni a. Chutih rualin ka unaute zinga khawsa tam ka nihna hi a lang ve zeuh zeuh a, ka nu lutuk lem lo a ni. Mahni induh tawk ve tak, mahni thu tih tlang tum thin ka ni a, hei vang hian buaina ka tawk zeuh zeuh ti ila, thu ka thup lutuk loin ka ring. Ka phak tawk rawngbawlna chilin kan kohhranah a mawi tawkin ka inhmang ve a. Mahni indah tha a, midang tanpui ka duh thinna hi ka nunah chuan ka thlak phal loh ber mai a ni ve awm e. DS-a te kan vengah concert an rawn nei dawn asin. Ka thiannu Biaktei chuan a ti siam siam a, engmah hre lo anga awm chu nuam ka ti chiah lo va, nia ka han ti ringawt a, a nihna takah chuan bialpa te program thiante zawkin min han hrilh chu zia lo ka ti ve deuh ni. Kan venga in program neih pawh ka lo hre ve hauh lo a, message chu ka thawn a, min chhan leh lawk pawh ka ring lo. Mahse ka rin loh deuhin min chhang nghal ve mial a. Nia, ka lo la hrilh hman loh che a, sorry. Ka rawn kawi ang a tih chuan tlemin ka rilru dam ve leh deuh. A office bang chu rawn kawi a, thingpui ka lum sak a, choka lamah dawhkan kilin kan thu dun a. A phone chu bih sek a, ka thaw hak a, min rawn melh vat a. Tlaiah en nawn len tia, ka hman loh thu ka hrilh mai a ti a, ka kut chu han hum vang vang a, Ka ngai lutuk che, a ti a, he thu hi kar khat zet chu min hrilh tawh lo. Ka beisei, ka ti sap a, min ngai ve lo ni maw a tih chuan ka nui a, I hre chiang khup alawm, ka ngai che tih chu ka ti a, hepa hi ka hrethiam lo tak zet, then duh hial thin mah ila, ka ngai ve em em tho a, hun rei tak kan lo inkawp tawh vang te pawh hi ni mahna, a haw tur chu kawtah ka thlah a, zanin chu min rawn tawiawm ang tiraw a ti a. Ka hre lo le, kan exam tawh dawn sia, ka hman enge maw chu le? ka ti mai a, ka phut lui chuang lo che a, lo kal la ti erawh ka duhthusam ber chu nia ti a, kal ve tum ang reng deuh chuan kan inthen ta a, kal ve pawh chu thil pawi lo tak a ni lawm tiin ka thiannu Biaktei chu kalpuiah ka sawm a, ani pawh chu lo phur khawp mai, hma lutuk lovah kan veng kawnah chuan kan chhuak ve a, mi pawn lo tam tawh a, Ka rinaiin mi hian an lo hlut a nih hi ka tih phah hial a, charity concert a nih vanga mi chu rawn kal tam an ni nge? Hetiang hian mi hian an hlut ve hrim hrim thin tih pawh ka hrethiam lem lo. A tawp thleng pawh awm lo chuan kan haw ta daih a, nuam ka tih zawng a ni tlat lo. Ka inthlak zawh chuan ka lehkha zir tur inchhawp vel chu ka keu ve a, rilrua erawh a lut tha duh lo hle a. Dar 11 velah chuan ka phone a rawn ri a, Duhsanga lo ni a, ka han pick up vat a. I la mut loh chuan thingpui ka rawn inkawi ang chu, a ti a, pui ka ti lem lo. A thianpa John te nen an rawn kal a, thian inkawm ngeih ve tak an nih vangin kan innel em em a, a thiante zingah chuan ka harsatna engkim ka thlen ve ngam na ni. Zanin chu neitu chan changin a hma lamah i rawn thu veng chu ka lo ti nia, fiamthu hian a han ti a. A hnung atanga in perform lai lo en kha a nuam zawk alawm ka ti a, DS-a chuan phawk zet hian min lo en deuh hah a. I rawn kal tak tak em ni? a ti sup a, ka lu chu ka bu nghat a, a nui vur vur a, ka inthiam lo zawk. Zan a rei tawh vangin len reina chi ni lova, anni pawh thingpui an inzawh chuan an haw ve nghal mai a, ka mu tur khum ka siam lai chuan ka phone chu rawn rih a, WhatsApp message a rawn thleng a, Hming, ka lawm e aw, zanin i rawn kal ve avang khan ka thinlung hi a lawm tak tak, i peih vang a ni hauh lo tih ka hria, chuti chung chung chuan i rawn kal a, ka tan chuan chhinchhiah reng tawh tur thil a ni, ka hmangaih che. Ka ta chhuak zawk, hetiang tak hian a lawm dawn tih hria ila, vawi tam tak ka tawiawm ngei ang, keimah duhdan chauhin ka kal thin a, A ruk tak chuan hei hi a lo beisei ve thin dawn a nih hi ka ti a, ani nena ka inkawp rem theihna tur chuan ka zawn peih phawt chuan kawng a lo awm reng dawn a ni tih te chu ka hre chhuak ta uai uai a. Exam ka neih vangin ka inkhung deuh ngar ngar a, inkhawm tura ka chhuah bak chu ka chhuak lo. Thla khat zen zawn chutianga ka inkhung beh hnu chuan exam pawh ka zo fel ta a, a thawven thlak tak zet. Tunah chuan chhungte tan pawh puitling tia chhiar theih ka ni ve tain ka inhria. Mahni inrintawkna pawh ka neih belh a, ka tan chuan rahbi thar ka rah tanna a lo ni ve ta. Ka exam zo tih hriain DS-a pawh rawn leng ve vat a, kan inhmu khat bawk a, kan thu tlang te chu ka ni deuh hui hian ka inhre pek a, inkhel kan en a, ka chhungte chu an mu tawh bawk a, kan hnena rawn awm Sangkima leng erawh a rawn la haw lo. Ani hi kan chhung hnai tak chu ni lova, ka pa te khaw lama chhungkhat anga kan neih te an ni ve a, a hna vangin Aizawl lamah a rawn awm a, In luah mai tur a hmuh loh vangin kan hnena rawn awm a ni. Dar sawma pilh hretah Sangkima a rawn haw a, inkhel chu rei vak lo a rawn en ve a, DS-a nen chuan inhmelhriat tirna te ka nei a, amah hi mipa tawng tam lo tak a ni a, chutih rualin a polite em em thung a, an inhre tan chauh na a, an titi tlang ve nghal bawrh bawrh a, mahse rei erawh a thu lo. Engtin nge kan awm dawn? Teh tawp zel hian Engtin vak nge kan awm anga? Ka khi suk a, Inneih lam te hi mawle a tih chuan a zawhna ka man lo lutuk chu ka nui huk a, ka nghak rei ve tawk tawh chiin ka hria, ka chhungte lah hian min nawr ve reng bawk sia tih chuan a hmel chu a thu tak hle a, Uanna hun a ni lo tih ka hria. Ani hi neih ka hre em em pawh ni lo. Chutih rualin college life ka hmang zo ve chiah a, chutia pasal han neih ringawt pawh chu ni theiin ka hre chiah bawk si lo. Ka rilru chu insual buai a ni ber. Ka va melh chuan min lo melh reng a, Ah, ka hre bik chuang nang ka ti sap a. Hre bik chuang rawh, a nui ve suk a. Tak takin ka nawr lui miah lo che nia, min lo nghak rawih tih pawhin ka thei lutuk tlat, mahse inneih hi chu ka duh ve tawh, a ti muang charh a. Ka kum zat ka ngaihtuah a, nulat ka hmang chho dawn chauh tih te ka ngaihtuah thleng a, felfai takin ka hma hun turah hian ruahmanna ka lo nei reng reng lo tih te chu ka hre chhuak chiang hle a. Ka kut chu rawn vuan a, Hming ka nghak thei che ka tih kha aw, dam dup hian a ti leh a. Tun rum ruma inneih chu ka lo la ngaihtuah miah lo a, neih ngei che chu ka duh ve tho lawm, thawk erawh han la ve phawt ila ka ti a, hrethiam takin a bu nghat nghat a, hepa hi mipui tling tak a nih zia ka hriat belh zel chu nih hi. Ka nu dawr lamah ka liam nitin a, ka pa lah chuan ka pass a nih phawt chuan zir zawm turin min ti deuh bur a, DS a hrilh chu ka hreh ru hle a, ka pa rilru thlak dan tur chu ka ngaihtuah nasa ve hle. Nikhat chu ka rin loh deuhin chhunah DS a chu rawn lang hlawl a, a hmel chu a ngui deuh burin ka hria a, ka ngaih bel deuh nge tih phei chu ka hre lo, dawrtu neuh neuh ka neih vangin a lo thu ve mai a, ka ngaihsak hman mai lo. Mi awm loh hnu chuan a bulah ka thu a, a phone chu a bih deuh ngur a, ka kiuin ka han nghawk a, I phone ringawt kha khawih bik suh, ka ti a. Nang pawhin min ngaihsak chuang hleinem. Rawn hawi chhuak miah lo hian a ti a, ka nui mai a, ka phone chu ka han ban dawn a, min lo lak khalh daih a, Khawi maw ka lo en ve lawk ang ka tih pawh chuan a ak daih a, a phone chu ka phih sak lawp a, kan inchuh buai lai chuan Sangkima chu rawn lut chiah a, phone ka ken lai chu DS-a ka pe vat a, Sangkima ka en chuan a lo nui var var a, I nuin rawn inkhar hma se i rawn lam haw mai dawn nia ti chiah a, mahse DS-a awm tho a ka kal leh mai ang a ti a, A inher vut a, DS-a chu ding hluai a, Ka lo haw hman lo deuh sia, in hmanhmawh chuan lo va haw zawk ula a ti a, Sangkima chu lai fe hian a ding a, Ka chhanna a nghak tih ka hria. DS-a chuan a helmet a la vut a, ka phone chu min piah a, Pawi lo ti rawh mawi hnaiah chuan a han ti ve a, mahse a awm dan chu ka lawm hlawl lo a ni. Sangkima chu min nghak turin ka ti a, DS-a pawh kal nghal zat a, min ngaihsak ve tan tawh dawn a nih hi tia ka lo lawmna te chu a bo zo leh nghal ta vek a. Ka rawn kal chu a fuh vak lo aniang a, motor khalh pah chuan a ti a, ka lo ngawi deuh vung vung a ni tih te chu ka hre chhuak chiah. Chutiang engmah awm lo, ani hi chu mi buai ania, hriatthiam hi a ngai ve thin ania, ka ti a, in kan thlen hnu pawh chuan room lamah ka inkhung deuh char char a, chawi dawnah chiah ka chhuak a, thil tam tak ka ngaihtuah ngai. Chaw kan ei lai chuan ka pa bawk chuan Delhi-a chhuk turin min nawr leh sek sek tawh a. An result pawh chhuah hma hma ka nu chuan a lo ti a, kei erawh ka ngawi reng thung. Ka mut dawn thleng pawh chuan DS-a hnen atangin call emaw, message emaw engmah ka dawng lo. Engkim hi hriat thiam tum thin mah ila, theih loh chin te hi a lo awm a, ngaia neih mai tawh tur anga lang pawh hi harsa tih chin chu lo awm ve tho. Ka muhil chu ka harh deuh zawk zawk a, ka mutui lo tak zet a ni. Zing lamah ka lo muhil ve leh sak a, ka harh meuh chuan ni lo tlang sang tawh hle a, Sangkima chuan rawng a lo bawl leh vut vut tawh a, mipa che fel tak mai hi ni a, zing tin exercise a la a, a haw hnuah a theih ang angin eirawng min bawlpui thin. A lo zai rat rat a, min hmuh chuan a nui sang a, Eng emaw ti tak hian a bula awm hi a hahdam ve riau thin. Ka hmai phih turin bathroom lam ka pan nghal a, ka chhuah leh chuan dawhkanah thingpui lo inhung ran tawh a, Nizan i mu tha lo tih ka hre mai a ti a, Awi awm lo ka ti zawi deuh sap a, a nui ta hak a. Dawp lah hi i awl ve si a a ti a, ka nui ve ta nge nge a, ka phone dawhkana ka dah chu ka melh zauh zauh a, inhauhna awm miah lo va, kan inngawihsan ngawt chu Thil nih phung ni pawhin ka hre lo. Engang pawhin kan inkar hi tha loin tih tawp lo duh mai la, heti ngawt lo hian tih dan a awm tur a ni. Ka va inbual harh teh ang tiin ka tho nulh a, rilru la peng thei thil ka mamawh a ni. Nizanah Lalduhsanga leh John te te kan thenawm dawrah an rawn thu ve reng a, thil ka leiin ka hmu a, i exam zo chu in chen hle dawn emaw ka tia, Biaktei chuan a rawn ti bawrh bawrh a, ka lo nui ringawt a. Hei, nangni pahnih hi ka hrethiam ngai dawn lo chu nih hi. In inhau a ni maw tih chuan thil awm dan chu ka hrilh ta vek a. Mate, nang pawh ngawi reng lo hian i ngaihdan leh duhdan te hi chiang takin sawi ve thin la, hetia ngawih theih lutuk pawh hi rah tha chhuah tir na ni lo a nia ti a, a dik pawh dik ang. Ka thaw hak a. Ka hrethiam lo, kan inkawp rem ve viau dawn nia ka hriat hian hetiang buaina ho deuh hi a awm zel. Kan inkawp rei tawh vang chauh a la inkawp ve mai mai kan ang ti hian ka hre thin. Ka hrethiam lo. Ka thiam vek bik lo tih ka hria. Mahse mipa nih angin a lakah beiseina ka nei sang tih tal hi chu hre ve tawh tur chu nia lawm ka ti ta a. Ka hriat thiampui ve tho che, mahse i hriat ve tho kha DS-a pawh zei khawp a, a tleirawl atanga mi hrang hrang kawp a ni lova, tihian in inkawp ve ngar ngar a nia, a sual vang ni lovin a ngaihna hriat loh vang te pawh niang, in boring ngawih ngawih a ti a, ka thiannu hian a sawi sualin ka ring lo. A phone chu phawrh chhuak a, a kheuh nuap nuap a, amah chuan a nui leh hak thin. Duh hawih lo a chu rawn kal dawn, ka lo hau hrep teh ang a ti a. A ngai kher lo ka tih chuan min nuih sawng ringawt a, a hnu rei vak lo ah chuan DS-a chu rawn lang tak tak a, min hmuh chuan hahdam hawk hmel hi a pu a, I tha deuh tawh em mi? a tih chuan a ngaihna ka hre lo ngang mai. Ka thiannu chu kan melh rual thut a, inngaihsak dan thiam hlul lo pahnihte hi zirlai kan peng che u. In induhtawkna neih ve khang lang kha paih ula, tha takin awm rawh u a ti a, a bag a la a rang fe hian a chhuak ta daih a, DS-a pawh chu thu ve ta reng a. Nizan kan ti chhuak rual chiah a kan in en a kan nui a, min biak hun ka nghak a ka ti a, keipawh nimin tlaiah khan ka che mawi lo tih chu ka inhria, mahse chhan ka hre bik lo, min ngaihsak lo riauin ka hre tlat a, ka thin kha rim ve tawp a ti a, tha takin engkim kan sawi fel ve leh ta mai bawk a, tha takin kan inthlah a, Keini aiin kan thiante hian min hre chiang zawk tih vawiinni pawh hian a lang leh ta. Sitting room ka thian fai a, office chawlh a nih vangin Sangkima pawhin a awm a, nula inleng a nei a, ka nuih deuh ruh ruh a, tunlai hmeichhia te kan huai tawh zia ka ngaihtuah thlen lai chuan ka nui chhuak khuk a, DS nen kum ruk kan inzui chhungin an inah keimah thuin vawikhat pawh ka la kal ngam lo, a chhungte nawr luihna avangin vawihnih chu ka kal ve tawh a. A bak chu ka kal nun ngam lo. Chhuat ka nawh lai chuan Sangkima room atang chuan a inleng nu nen chuan an rawn zui chhuak a. Ka va thlah lawk ange aw a ti a, ka thlir zui reng a. Engtin mah an awm loh chu ka ring ve ringawt a, a chhan chu minute sawm pawh tling lo ah kha nu kha rawn kal ve chauh tlat a ni. Thingpui ka lum lai chuan Sangkima chu rawn let leh ta mai a, ka lo nuih deuh sung a. I ngaihdan ang khan engmah thleng lo ania aw, bialnu ka nei ka tih pawhin min biak ka thulh duh miah lo a, a ti a. A ning ve hle tih chu hmel a lang reng. Mahse chhaih chu ka duh ve reng reng a. Tunlai mipa te chuan in hmuh remchang phawt chu chhuain tum lo ni lawm ni ka ti a. Chair ah chuan a thu a. Tunlai mipa ka ni ve lo niang, a thu tak leh ran tawh. Ka fiamthu mai mai nih kha ka ti a. Ka hria lawm a ti leh mai a. I bialpa hi a van nei ngawt mai a rawn ti chhuak hlawl a. Thingpui pek pah chuan ka han melh a, a khi deuh sung leh nghal. Ka van nei daih zawk alawm ka tih chuan, I tih kha ka ring reng a, i chhan ve ropui si tih a, kan nui dun ta hawk hawk a.